Ni 14 March a ni 22 nia van valuiah kawran ho ten blanket an su a nuam hle mai a hei chhipphir lam PYD te umm an rawn kal ve bawk a tin chhipphir tho section yma south section te an rawn kal bawk a te te thlamuanpui an tam hle mai vawiin chu hei van va insu an lo tam khawp mai a. He lamah hian tui cheng an awm bawk a an ti reng bike chu an chhuah bawk a hei chhipphir lam unau te he he thai a nuam hle mai he lah in kohhran ho te an lo thu a hei. Hei su zo tawh atian a ro kan nghak a ni hian kan insuk pho kan zar a van va lei hi nia tichuan umm nuam hle mai insuh pawh kan thahnem hle mai a hei lunglen thlak dawn hle mai vawiin insuh chu kan tham hle mai.